A design te hi a nalh khawp mai a a mawi khawp mai a hei hmuh pawh a nuam a ah sap ram damdawi in design ang deuh a ni ang chu maw a nuam in a hmun hma hi a rem em em mai a ropui khawp mai a mizo nu sap rama awm in hetiang hian a khaw a khaw hmangaih em em Darlawng khua leh a chhehvel mipuite tan private hospital din tumin hma a la mek a ni a, tha tak mai private hospital an nei dawn a, Zoram hmun hrang hrang atang te pawhin thawktu leh hmanrua an neih dan a zir te pawhin pan la hlawh thei a ni a. Naupang thang duang tak mai, mi tum ruh tak mai a ni a, amah hi a tih tawh loh zawngah chuan tih luih theih loh mi luhlul tak a sawi tur hi a ni a. Mi thawk rim em em mai leh mi taima a nia, a thingphur te pawh hi han a nuihzat thlak lai te pawh an sawi tak zeuh ila, ama thingphur ngei te pawh hi rit ti lutuk te hi a tap a, tap chungin a phur a ti khan. A dah duh bik chuang lo a, a phur leh pawn chutiang a rit tho chu phur leh ngat thin a nia. Ka u te Shillong ah an awm e tiin Pawlsawm a zir tur te hian a chhuk thla ta a. A chhuk thlak kawngah pawh hian Pioneer lampang lungphur chungah hian Shillong thlengin an chuang thla a ni awm e. Vantawng Official Channel thlirtu zawng zawng te duhsakna chibai kan buk chauh a, hei vawiin hi December ni 20 pariat kum 2024 nia ka bula mi hi Pu Si Zonunsanga Pu Sanga Darlawng VCP nia hei Darlawngah hian Princess Mimi Lalhmingliani a chanchin ropui deuh mai kan lo hria a khawtlang tan vantlang tan hospital hei kan hnung ami a background a kan hman hi a ni a anmahni mimalin an chhungkuain te pawh ti ta ila chutah chuan thu chiang zawk hriat kan duh vangin hei Pu Sanga V C P tlawm ngaiin a hmun te min han kalpui ila chanchin hriat ang ang te min hrilh thei em kan han ti anin min han tlawm ngaihpui a kan lawm khawp mai a kei hi chu a tir te hi kan inlan ve lawk a ni mai a a bak chu Pu Sanga hi zawhna te kan zawt anga anin a hriat ang ang he hospital din tura hma lak a nih tan tir atanga vawiin ni thlenga khawtlang ina an hriat dan leh an lawm thusawina te thlengin a niang chu ani hian min neihsak dawn a ni. Awle, hei nia Princess Mimi Lalhmingliani hi Darlawng khawchhuak a ni a, eizawnna vang te leh hmasawn duh vang te pawh a nih kan ring a, ih helai Darlawng khua atangin khu lamah Shillong ah te pawh an awm hmasa te te a chuta tang chuanin ih tuna an awmna German ramah khuan a chhuk thla a tichuan German ramah ih kum tam tak a zu awm a ih kan khuaah hi chuan Darlawng khuaah hi chuan a lo haw tam lo khawp mai a engemaw chang te ih hian a rawn haw ve leh zeuh thin a tin. Keini kan la naupang a ih ani hi chu a awm tam lo khawp avang hian a hming hi kan hria a ni mai a ih tichuan tun hnaiah tun hnuah tun hmaa a lo dream a rilru a lo awm eng nge ni kan khua ina damdawiin kan neih ve hi a ngai a ni ti a ih a rilru a lo inbuatsaih chu hlawhtlin tumin khaw lam atangin theih tawp chhuahin ih aman sum te ih khawlin pei pungin ih theih tawp chhuahin helaiah din a tul zia te a thawnthu kan hre thin a chu chu ih vawi leh khata puitlin a vawi leh khata han tih nghal kha thil harsa tak a ni ve tho ama tan pawh amaherawh chu a tum lian em a hei hi chu ih kan neih ve ngei ngai a ni. Damlo heng lai tlang dungah ih eng emaw harsa zawk ten Aizawl hmunpui pan theih tho mah sela helai hnaiah hemi tlang dungah ih eng nge ni damlo harsa te leh ih mang ang ten ih hmunpui zawk pan buai ngai lovin helaiah hian i lo awm ve phawt mai sela tichuan ih kan tangkai puiin kan thatpui a rinawm avangin leh ka rilruah a lian em avangin he thil hi. Damdawi in sak hi ka duh a ni a ti thin a, chu chu vawiinniah hian thawnthua kan hriat thin kha a tak ram a rawn chantir ta a, a bul tan dan ah sawi tur tam tak a awm a, chutih rual erawh chuan hriat vek sen eng emawni hei han hriat vek sen te pawh an har deuh hlek a, chuvang chuan hemi bul tanna tur hian theih tha leh zung a seng hnem a ni, tin khawtlang pawh kan lawm a. kan rilru a hlim khawp mai a tin kan beisei phak loh mang lamah pawh kan ngaihtuah phak loh te pawh niin kan hria a a tum ruhna hlen chhuah tumna leh helaia damdawi in hi awm ve ngei se tia a inbuatsaihna chu a takin kan lo chang thei dawn te pawh niin an lang a ih tichuanin a kum chiah kha ka hre ta lo va covid hun lai kha a ni a ih a buai thlak khawp mai a khang hun lai pawh khan a rawn chho a covid avangin ani pawh che hlei thei lo va an che hlei thei lo a ni tiang chuanin helai hmunah khawtlangin kan lo lawm a kan hlim khawp mai a tichuan ih zawhna chi hrang hrang te pawh khaw hrang hrang veng hrang hrang atang te pawn kan tawn phah a min zawt ve nasa thin a ni tichuan a kum chiah hre lo mai ila covid hun lai khan bul tanin harsa takin i ti mai ang ah eng nge ni covid avangin ih kan buai em avangin duangin hma pawh a lak chak theih loh a amah pawn a chang chuanin ah. a buaithlak ve thin hle mai tih te thlengin a sawi thin a amaherawh chu a tum a ruh em avangin vawiin ni ah hian ih building a chu han zawh chu a ni ta a tichuan nakinah a chhungte pawh khan an en anga engemaw chen chu ih complete tawh ni mahsela zawh loh chin te pawh a lo awm ve a ni chutiang chuan kan khawtlangin helai tlang dungin ih kan mamawh. em em mai kan awh em em mai kan rilru leh kan ngaihtuahna pawh kan man phak loh kan sen phak loh ang kha anin a thahnem ngaihna zarah kan khua min hmangaih a Zoram a hmangaih a i ti mai ang chuvang chuan helai hmunah damdawi in din turin a lo suang tuah thin a rilru a lo ve thin a chu puitlin ih a building chu puitlin a lo ni ta a khawtlang pawh kan lawm a kan hlim a tichuan kan support khawp mai a khawtlang pawh hian chuti rual erawh chuan tha leh zung sen chungchangah hian amah hi mi inphal mi fel a nih avang hian mi rilru zau tak mai leh kan khaw dinhmun hre chiangtu a ni a hei kan khua chu khawte kan ni a in zah sawmnga bawr vel lek kan ni a kan la tam lo khawp mai a tin ih eng nge ni ih leh bar kawngah pawh zawnna kawngah pawh ih kan la ih dinhmun hi a la sang vak lo a chu chu chang chawiin a hriat chian avangin engemaw chinah tha leh zung han siam chung changah te pawh a ngai lo ve a ti zawk thin a ni amaherawh chu ih chutih rual erawh chuan engemaw han puihbawm ngai ang chi te leh ih eng nge ni a huho deuha han tih tur a ngai ang chi te pawh khawtlangin ama ruahmanna in ruahmanna te siampuiin tichuanin kan han thawk ve a thik mipui hian a khawtlang mipui hian kan thlak tam lo na chungin amaherawh chu kan phak ang tawk leh kan tih theih tawkah chuan ih kan ti ve zel a ih ih amah inpekna ih a ropuiin a hlu kan ti a chuvang chuan keini pawh hian khawtlang neitute ah all N_G_O ang te pawh hian ih kan support a ni tih kha ih kan sawi tel duh a mi fel tak mai a ni a mi rilru tha tak mai a ni hetiang hi khawtlangin kan nei hi ih kan lawm a fak te pawh hi phuin kan hria a chu chu kan sawi tel hram duh a nih chu. Aw Pu Sangin fang lut chin ang hmiang hei a ram te hi mi vantlangin a inpek nge? Ni love hei hi an ram an mahni ram a ni a hei ram tha tak mai an nei a tihianin a hnuaiah hianin room room thum room li a awm a hnuaiah hian. Tichuan inchungah khian room riat a awm a a chung ber khi an la peih fel lo a an la chei tha lo va amah hi mahni lawk khanin a lo chho a Christmas hma khan marawh chu Aizawlah Christmas kan hmang zawk anga kan chhuk thla leh nghal ang kan haw thlak a ngai e tia tichuan damte awm chuan kum thar lamah rawn chho leh te pawh a tum awm e. A hnuaiah hian room engzat nge kan tih kha hei a then chu kawngka te pawh la an la fit lo ta te rawh a. Aw hei hi a hnuaiah hian room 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 thum a ni deuh sia room thum a awm a ni. Room pawh chu a zau hle mai a khu lam sap ram. Lama an duh zau deuh ang a ni thei mai ang a tawh heng lai angah chuan a zau tha khawp mai. Hei hi an thlak dawn a an thlak a tikhan he lam hi corridor lam corridor a nia aw tichuan he lam hi room a awm bawk a a room an set dan taka hi ka hrethiam chiah lo. A zau tha khawp mai khum pali panga lai leng dawn a ni. Aw a chung lamah te han chungah chho hian thin a tiraw ah helai hi chung lam pawh nuam khawp mai hei. Nichina ka sawi ang deuh khan an room set dan hi ka hre ka la hre chiah lo na chungin ti hian hei room chu helamah te pawh an awm a tichuan hetah hian a awm bawk a a hmun hma ualau thain boruak te pawh hei Nia boruak a vel a ngaw bawk sia maw damlo tan theng thaw nuam viau dawn a ni. Saw commode vel sawn la fit lo a. Aw aw bathroom a nia. Aw. Umm ti hian engtin nge peih a tum hun ang vel hi peih theih. Damte awm chuanin nakum ah hi chuanin inpeih fel hman a tum a a sawi dan chuanin eng emaw boruak dang te eng emaw thil harsa deuh te a awm a nih loh chuanin nakum lamah hi chuan zawh fel ka tum a ti a tul tur ang zawng zawng hi chu tih fel hman ka tum e a ti a ni. A ropui khawp mai hei mimal ina hetiang anga Tin, Pu Sang an sawi dan khan eng nge ni an naupan laiin injection tur khan hmun hla takah khan a nu in a hruai a tih te kha khalai kha i hre deuh em? Ka hre thuk lutuk lo a, amaherawh chu tun hma te chuan eng nge ni damdawiin han pan te han kal te harsa a. Tichuanin khatiang ang Heta tanga hnai ber kha khawi nge? Thingsul hriat damdawi insaw a ni a. Khang vel atang khan a rilru a intuh nghet a, chu chu nakinah damdawi in hi ih ka la din ve ngei ang tih kha a rilru a insawh nghetin ti hian tun dinhmun hi kan han thleng ta chu a ni a. Helai te chu a zau hle mai a, room siam leh tur nge siam loh tur. An ti nge plan chiah hi ka hrethiam chiah lo na chungin ih ruahmanna fel fai tak erawh chu ih an nei a. Tichuanin a chung lampang khi an la peih fel lo deuh hlek a, tlemin chung velah chuan din. Hemi chungah hian room awm tura hisap leh a ni ang. Aw chho eng nge ni khi mi a khi eng eng emaw mikhual a chhia tha ang chi han tlenna tur ang chi anga type deuh a han siam khan a nia. E damlo awmpuitu te pawh riah nghal theih tur. Eng nge ni a plan dan chiah hi ka la tak hi ka la chiang lo a tikhianin chungah khian ih an hawi chho chin ila. Aw hei a chung ber kha a nia helai hi mikhual tan pawh thlen mai theih tur damlo awmpui tu te maw tunah chuan hei mimalin an luah rih a helai pawh hi zau tha deng dawng viau a ni. Umm kan ngaihthlak ang khan ruahmanna la kal lai mek hnathawh kal lai mek a ni a hei a hmun hma vel hi a ngaw nuam khawp mai a chhura rual zet zet thing hmun a awm a hei saw lai kha khaw chhung kha a ni mai a hei hnathawk tu vai te pawh an la. An la thawk kal lai mek a, a hmuna hi Pu Sanga zau em? Zau ve An mahni a hospital area tur ang hi. Umm a zau tin quarter ang chi te khami sakna tur ang chi te tanky la siam tur te ania thlang lamah te pawh khawn an la bun dawn a maw an la siam dawn a. Ropui khawp mai a Mizo nu sap rama awm. In hetiang hian a khaw a khaw hmangaih em em darlawng khawtlang mipui tan darlawng khua leh a chhehvel mipui te tan private hospital tha tak mai din tumin hma a la mek a ni a a ngaihsan awm khawp mai a ni e nakin lamah amah te pawh kan thei a nih chuan biak pawh kan tum ang a amaherawh chu vawiin ni hian Germany lamah ah thlawhna in flight in an haw thla mek ni ten kan hria a kan be pawp thei lo nih chuan thuhran ni se la helaiah darlawng V C P a awm a tichuan Pu Sang eng nge a thawk tur lamah hi engtia ruahmanna siam nge tih kha i i hriat in nei em in ti ti ho tawh em ah official tak hi chuan kan la sawi lo va chu tun hnaiah khanin kan inhmu zawk a ih kan inah an rawn leng a ih. an awm rei rei thei dawn si loh avang khanin ih thil pangngai taka han sawi a ih han ti ti chiah chu kan la nei lo a tin a verbal kan ti dawn nge ni ih a han sawi thawm te kha han sawi rik te kha chu han nei ve deuh a amah pawh khan a nei deuh a ih engpawh ni se kha lampang kha chu nakin a sawi ah khanin kan khek deuh vang khanin ah chutiang khatiang chuan han ti a ah fiamthu a han sawi te kha chu kan han nei deuh a amaherawh chu amah in kan la inpeih tawk lo deuh em avang hian ih kan tih duang pawn rilru pawh hi ka la sawr bing thei chiah lo a tin ruahman te chu han nei pawh chu ka nei deuh tawh tho chu a ti a mahse ah nakin a pangngai takin kan la inkawm dawn nia tiin ka inthla avang khanin chu lai tak chu kan sawi thui lem lo hrih a tun dinhmunah chuan a nih chu sap ram lam doctor specialist te rawn chah chhuak thei nghe nghe se la tira nia a duhawm khawp mai a eng nge mawni eh an hma lam hun zel tur phei chu ka hre lo va ih chiang takin khalai kha chu ka sawi thei rih lo e. Umm awle tilai kan rawn kal takah khan eng emaw han sawi duh han sawi belh duh a hnukharna ang ten i nei em? Aw nia hei nichina kan sawi ang deuh khan kan khawtlangah ih thil la awm ngai lo tin kan beisei phak loh ti mai teh ang mang lamah pawh kan la mang loh te pawh niin kan hria a ih kan khawtlangin ih damdawi in private damdawi in kan han nei ve tur ringawt pawh hi ih kan lawm khawp mai a chutih rual erawh chuan a hnuk hi la hlui ve deuh hret em aw kan ti a eng nge ni thil chiang taka han sawi hi a la harsa ang reng pawh kan ti a. Nichina kan sawi ang deuh khanin inkawmna hun tha kan la nei lo a, hunpui te lo ni bawk nen ih duh angin thil kan sawi thui eh kan la titi thei lo va. Eng pawh ni sela kum te an thar anga Pathian zara dam te kan awm chuanin ah thil te pawh chiang uar tur a ngai ta ila thain kan ring a. Vawiin nia ih Darlawng khawtlangin eng nge ni kan lawm a ni. Ih kan nei thei tur hi kan lawm a ni puitlin thei turin theihtawp chhuahpui pawh hi kan tum a chuvang chuan ih khawtlang mipui kan nu leh pa te ih kan inhawng hle a ni tih kha ih kan sawi belh duh a ih kan nghakhlel tawh khawp mai tih te pawh kha ih kan tarlang tel leh duh a ih kan khawtlang hian helai tlangdung ah a ban pha chin inti mai teh ang. Hei chuan kan chhawr viau turah beiseina sang tak te pawh kan nei a, eng chutiang chuan kan rilruah te pawh an awm a, tin kan awmna darlawng hi ih a laili a ih eng emaw chet vel leh eng emaw han kal te hi a remchang ang reng a, chuvang chuan sa zo thuai thuai se kan ti khawp mai kan nghak hlel tak zet a ni tih kha uar deuhin kan sawi a ni chu ni e mipui vantlang tan a tangkai dawn tak zet zet a helai hmun hi kan ngaihthlak ang khan a hmun a rem a khaw chhung hnai vai te mai a ni bawk a ti hian ruahmanna kal chho mup mup a hnan thawk mup mup reng a ni a a hlawhtling a puitling thuai turah pawh beisei la tha ang e. Darlawng khua hi Aizawl district a awm a ni a tunah hian in za sawmnga kan ni a mihring awm zat hi 787 kan ni. A mawi khawp mai a hei hmuh pawh a nuam a ah sap ram damdawi in design ang deuh a ni ang chu maw kan han ti a hei a hmuh a nuam in a hmun hma hi a rem em em mai a tichuan vawiin ni ah hian hetiang anga mizo nu ropui tak mai ah pi princess mimi in a lo chawr chhuahna khua darlawng mipui leh a chhehvel tana rilru ropui tak mai pu a Pathian rawngbawlna te pawh a ni zel a hetiang anga a mamawh tute damlo te tana pan theih tura hospital an din chho tura hi a ropui kan tih avangin keini pawhin a hmun ngeiah kalin kan han khawtlang hruaitu khawtlang hotu V C P nen ti hian ka han tlawh a ni a mipui beisei ang diak diakin chip chiar takin an chhungkaw chanchin te leh engvanga he hospital hi din nge a nih tih ang chi te tun tumah hian kan rawn tarlang thei lo a nih pawhin hun remchang dangah chip chiar zawkin kha lamah kha chu tih kan han tum ang a. Engpawh ni sela tun tumah hi chuan hei a hmun hma mipui hriata han pho chhuah hrim hrim a a hmun a khatiang anga han kal a khawtlang hotute nena han kal a han fan a kha kan rilru a lian a ni a sawi tawh ang khan anmahni te pawh darlawngah Christmas hmang ten an chho tih kan hria marawh chu kan nang hman lo va vawiin lamah engpawh ni sela hetiang anga Mizo nu ropui tak maiin a hospital a khawtlang mipui tana a din a hi a ropui kan ti tak meuh meuh chu laia chu kan han tlawh chhan bera pawh a ni tih kha kan han sawi leh duh a ni. He lam atang hian hei helai hi a sirah hian step chhohna a awm bawk a saw lamah khan siam a ni bawk a a chhungah khan hmun hnih ah a ni maw ha luh chhohna a awm bawk a a design te hi a nalh khawp mai a engpawh ni sela darlawng khawtlang darlawng khua leh a chhehvel ten hospital tha tak mai private hospital an nei dawn a Zoram hmun hrang hrang atang te pawhin thawktu leh hmanrua an neih dan a zir te pawhin pan la hlawh thei a ni a a puitlin hlan an nghak hlel khawp a ni. Tun tumah hian Pi Mimi Lalhmingliani chu tunge a nih a, a chanchin tlangpui te leh he hospital sa tura rilru a lo put chhan ang chi te amah biak pawh kan theih rih loh avangin ama chanchin hre chiangtu an lam hnai Pu KVL Rinawma darlawng kan be dawn a ni. Ka pu chibai le. Chibai le. Kha vawiin lam khan i ni Pi Mimi Lalhmingliani i ni niin kan lo hria a, Pi Princess Mimi Lalhminglianina mipui tana damdawiin an sa an saka kha kan han tlawh a, a ropui kan ti khawp mai a, khatiang ang kha Mizoramah hian kan la hriat ngai loh niin kan hria a, chuvangin kan ngaisang khawp mai a, kan han tlawh a ni a. Chulaiah chuan Pi Mimi Lalhmingliani kha a naupan lai chanchin te pian leh murna ang chi i hriat theih ang ang te leh Kha damdawiin sa tura rilru a neih dan ang chi te vawiin ni thlenga dinhmun tlangpui ang kha khawngaihin mipui hriatah min hrilh thei em kan han ti a. A ka hre thui viau lo na a, erawh chu ka hriat ang ang te chu kan sawi anga a dik lel deuh te pawh a lo awm mai thei a, tihsual palh te pawh ka lo nei mai thei a. Lo awm palh a nih chuan chutiang chu lo awm palh a nih chuan hriatthiamna te pawh kan ngen lawk ni sela. Kimi mipa hi Thuthang ruma a ni a, ni anmahni hi tuilo khaw chhuak khi a ni a. Chuan chung velah tlem dar lawngah hian an rawn chhuk a, tunah hian pianpui unau te hi an nuta Pu Ke Lalmakthanga leh Pi Lalpari Darlawng hmun an la awm a. Aizawl lamah hian Pi Lalzapi a awm a, chuan German ramah tho hian Pi Rengpuii a awm bawk a. Hmingliani hi nia kan hria, kan chhuang khawp mai a Darlawng khua hian kan ngaisang bawk a. Amah hi naupang lai atanga naupang thang duang tak mai, mi tum ruh tak mai a ni a amah hi. A tih tawh loh zawngah chuan tih lui theih loh mi luhlul tak a sawi tur hi a ni a, a mi thawk rim em em mai leh mi taima a nia, a thingphur te pawh hi han a nuihzat thlak lai te pawh an sawi tak zeuh ila, ama thingphur ngei te pawh hi rit ti lutuk te hi a tap a, tap chungin a phur a ti khan a dah duh bik chuang lo a, a phur leh pawn chutiang a rit tho chu phur leh ngat thin a nia. Tichuan, nia, zirna kawngah hian ama sawi danah chuan a u te hi, Aulalzapi te hi a pasal te sipai te an lo nia Shillong ah an lo awm a. Tichuan, ka u te Shillong ah an awm e tiin pawlsawm a zir tur te hian a chhuk thla ta a. A chhuk thlak kawngah pawh hian truck lungthur chungah a chuang kha a ni awm e. Final lampang lungphur chungah hian Shillong thlengin an chuang thla a ni awm e. Chutiang chuan tumruh takin an chhuk thla Shillongah hian lehkha te an zir a. Tichuan han peng leh lawk te lehkha zir lam lovah khan Aulal Makadam lo FB ah te pawh kan hmuh ang khan thu post te pawh a rawn awm a. Tichuan Darlawng atang chuan Thingchhulah. Damdawiin kha vawk kem sawm zet a ni a, thalai kha ke a kal vek ngai kha a ni a, tichuan motor han hman mai tur ang chi kha la awm lo ka tih hun lai kha chuan khatiang vel an re theih zia te damdawiin enkawl a harsat zia te kha a rilru ah hian a reh lo a, ka lawm huna ka puitlin hunah chuan kan khuaah hian damdawiin a awm ve tur a ni tih kha a sawi thin a. Tichuan. Chung lai chuan maw ka pu ka lo pawt chat lawk che. Kum engzat bawr vel nge an ni ang? High school kal khan ni vel tlem chuan an upa deuh nga tunlai naupang ngaihtuah chuan kum sawmpa nga sawmpa ruk tih chho vel bawr 17 tih vel bawr pawh a ni tawh maithei e. A u dam lo kha ke ngat khan jection tur khan an hruai tih te khan in ka hria kha laiah kha. Aw, in entir tur te, damdawi va pe tur, va injection tur pawh khan thing sul a khatia va inpuak phei kha ngai a. Hau tak em em mai a khatiang kha a nih avang khan damdawi in han sak kha a rilru awm lian hle mai a. Tichuan mahse tum ti puitling tur hian a harsa khawp a, a kawng hi ama sawi dan tak a hau tak em em a. Chuan Shillong ah chuan lehkha te an zir a, tichuan pawl sawm te an pass chho a, nurse hi a zir chhuak thlap a India ramah hian. Tichuan nurse a zir zawhah khan sap ram lama khu lampanga chhuk thlakna kha chance kha a nei ve ta a. Tichuan a chutah pawh chuan a nihna takah chuan a tum ruhna vang liau liau a ni mai a, a kal theihna kha. Pasal kha an ti mai la, thianpa kha an nei a, pasal nge a pasal ti mai ang maw? Fanu pakhat hi a nei ve a. Chuan Spain ramah te an awm phawt a, chuan Spain atang khan ka hriat dan a nih chu maw? A dik famkim kher ang em chu ka hre chiah lo va. Chuan Spain atang khan a pasal nen khan a fa neihna pasal nen khan an inthen a. Hei sap ramah chuan amarawh chu inthen kha a buai thlak em em mai a. Ih a dan anga han inthen a court anga ti ti tur khan tikhan an in tha then a ni deuh ber mai inthen anga court ah chuan lang si lo khan maw. Tichuan German tawng pawh thiam miah lo khan in tum chawp tur khan German ah kalna kha ngaihtuah ta, Spain atangin German ah lut leh ta maw? German ah chuan thleng sil ten an inhlawh a, nurse zir leh kha duh avangin zan khua thakin thleng te ka thil a tia tleiva thakin restaurant ah tiang khan hun eng emaw zat ka awm a tichuan khata a thaw hlawh kha a khawl a. Tichuan nurse kha a zir leh ta maw? Chuan hetah India ramah lo zir chhuak thlap ka lo thiam sa thlap tawh ni avang khan an zir hun chhung chu rei to bik a, a midang ai chuan a thiam sa deuh vek a nih avang khan ti tho mai teh ang. Chuan nurse hna khan thawk leh ren rawn a, chumi niah chuan stage lampang kha a ti leh maw? Tichuan tun hnuah hian Chu keimah taka phei chu kan inhriat tia hmaichhana kan inpawh taka phei chu a la rei lutuk lo va. Darlawngah hian ka pian a naupan lai a awm tho mah ni la, ka awm lo leh vang vang a, ka awm leh hnua rawn haw chhuah hnua inhre leh chauh kan nia maw? Tichuan a rawn chhuah khan tuna a damdawi in sakna hmun hi a tet lai a naupan lai atanga a tum rana kha rawn tihpuitlin tum ranin hma la a. Tichuan, a hun laia helai Darlawng hmuna damdawi in sak a duh kha ram tha deuh mai hi an nei a, saw an in va kal chuan in hria anga damdawi in hmun hi ri dup kan ti a, anmahni a pa atanga an lo ram ve a nia maw? Lai ramah hian damdawi in din tur chuan hma a rawn la ta a, tichuan a lawm em em a, amah pawh hi hlim a lawm a. A tum ber mai tih thei tura an inbuatsaih kha. Amaherawhchu a tir takah chuan damdawi in kha pangngai tak rawn din kha tum a ni a. Amaherawhchu permission kha lo harsa reh ang reng khawp mai a, e permit neih kha maw? Sorkarah khan tichuan society te din a ngai a, khami hospital dinna tur khan. Chutah foreign atanga finance kha a lo buai thlak em em mai a, kha bisa tur khan German lama society din te lo ngai bawk a ti khan a ti kual a thei ang chuan hma la a. Minister te pawh an dawr kual zak zak a. Tichuan a tum ang tak kha a tira a beisei ang tak kha a ti thei lo ta deuh a. Amaherawh chu damdawiin hi awm ngei tur a ni a tih tlat avang khan drawing te kha an siam a khulah German lamah khan. Tichuan a rawn inpuah chah chho ta hetah u an inpuiah awm a tang khan a rawn chhuak chho a. Tichuan Khasi lama khuta lehkha zir laia zirpui engineer lo ni tawh te a thiante ho te rawn hruai chho a hmunah te en a tikhan hman la chho ta maw? Tunah hian a building ah hrim hrim chuan 90% vel chu an zo tawh khat a. Toilet vel leh eng eng emaw thil han tih fel ngai te chu la awm a. Ni 23 khan Aizawl lamah rawn chhuk thla a, Darlawng atangin Kalkat lamah te an thlawk thla leh an chhuk thla leh ang a thiante India ramah khan an la awm tho ang a. Vawiin hnih riat maw? Vawiin emaw nimin emaw khan an thlawk thla mai thei a. Chutiang vel chu khata rawn sawi dan kha chuan tuna rawn haw chho a rawn sawi dan kha chuan ka lo chho leh hi chuan hawn theih tawh hi ka duh a ni a ti a maw? Aw kha vawiin lam pawh khan VCP nen khan kan han hlawh a, phui sui sawt khawp mai a, tichuan ka pu kha laia kha ni e, amah ngei hi kan biak theih rih loh avang khan sawi tawh ang khan Germany lamah te pawh an chhuk thlak mek avang khan biak kan han tum a, switch off a inti tlat mai a, kan rawn be bawk che a nia kha chanchin ngaihnawm tak mai a tum ruhna te kan han ngaithla a, ropui kan ti tak meuh meuh a, chhuanawm kan ti a, Mizo nu chhuanawm entawn tlak tak mai kha a ni a. Tichuan a chanchin kan lo hmuh kha mi tuna an awmna mek a kha Stuttgart, Germany a ni a, Stuttgart Mayor kha a pasal ni te khan sawi ni kha kha a dik em? A pasal han tih tak hi chu tunah hian a neih chiah pawhin ka hre chiah lo maw? Mayor kha a pasal chiah pawh nih pawn ka hre lo a, chuan tunah hian hei Mizo leh an nun phung hi a inang chiah lo deuh a, pasal han tih tak hi amah hian ka thianpa hi ti mai thin a. Chu chu Mayor chiah pawh tunah erawh ka thianpa tih chu ni chuang lo va. Mahse Raina ania fel em em a, hospital hi a tuipui em em a maw? Amah kha enge a eizawnna deuh bera kha in lo hriat dan? Tunah hian khami Mimi kan tihna chhan Princess Mimi kan tihna chhan kha khulaia Princess an thlan khan an lo ngai hlu khawp mai a, e Princess kha maw? Hetia Princess ah amah ang hi note in an la vang ang reng a, an Princess an thlan rauh rauh ah pawh an lo ngai hlu zual khawp mai a amah kha. Indian a nih kha an awih mang lo a i ti tawp mai ang. Amah hi Mizo ah chuan nu lian tak mai nia fit nga leh inchi 11 emaw A ni lian pawl tak a ni ang. Chutiang daih chu nia amah phei chi ka zawt chiah lo a, a chiangin. Tichuan Thami Princess an thlan hnuah khan zai te pawh hi thiam ve phian a. Zai siakna te pawh khan pakhat ta te a nia maw? Tikhan tunah hian eizawnna han ti a, chumi hna chu thawk e han tih chat hi chu a nei chiah lovin ka hria a. Khatianga zai te, khatianga mi ina eng emaw a tuna princess a nihna hmang hian eng eng emaw atang hian sum hi chu la lut reng niin ka hria. Aw, tin hei social media kan lo hmuh ah khan maw restaurant a hawng a, real estate hmang a, Sumdawng pa a nih bakah khan nurse hna te pawh kha practice thei ni bawk a tih te kha nia maw? Nia, real estate te kha an ti a maw? Restaurant te pawh kha a nei a, khatiang khan hma kha la nasa khawp a. Khang te pawh kha la ti zel niin ka hria. Restaurant te pawh la nei a. Tichuan khang atang khan a sum lak luh kha a ni ta. Tun hnai takah hi chuan restaurant vel ai mah khan chumi a zaina vel te khatiang vel hrang hrang an sum hi a lut nasa zawk. Aw aw a ropui kan ti khawp mai a kha Mizo hmeichhia khatiang anga tum ruh entawn tlak helaia sap ramah pawh mahsela a pian a seilenna hmun khatiang tak maia A rilrua lo la lian a tum a la rawn ti hlawhtling thei zel a kha. Sawi tawh ang khan hospital din tur khan harsatna hrang hrang an tawk te pawh kha a pawi hlein kan hria a, khatiang kha tawk lo hrela tunaia changtlung zawk pawh khan a tih theih kha a rinawmin kan hria a, insawina engah khan maw tichuan kha a ngaihnawm khawp mai a chanchin a kha Mizo mipui a tam tak chuan an lo hre tawh tho nga, amaherawh chu tun tumah hian hospital sak zawh tep tawh te an nih laiah khan keini pawhin han tarlan ve a kha kan duh a, kan rawn zawt che nia hun remchang tha tak mai te min han siam sak a, kan lawm khawp mai a, kan han sawi takah khan eng emaw han sawi hmaih emaw sawi leh duh hrim hrim ngaih pawimawh zual a hnukharna anga han sawi tur duh i la nei em? Aw a lawmawm e, tawite kan sawi lawk anga Pi Hmingliani chanchin ka sawi ah khan sawi sual ka lo nei mai thei a, a unaute ah pawh khalai kha chu tia beng lo lo ip deuhna te pawh awm mai thei a. Khang piang a awm a chuan min lo ngaidam sela, a chanchin tlem tlem ka ziahna khi ka lo awm loh i khua ka lo awm loh bik bik lo vang ka lo awm bik lo vangin ka lo keng a. E a chanchin te i ziak a maw? Tlem tlem chhinchhiah zeuh zeuh hi ka nei a aw. Tin amah kan interview na te kha a hma ka lo interview na te kha ka lo dah amah zawk hian a call a. Keimah call that lem lo vangin han en mai tur a video te pawh a la neih ka ring a ka interview na te kha. Chumi kan sawi duh chu Mizo keinin ve maina kan hriat phakah chuan kan chhuangin kan ngaisang hle a ni Pi Hmingliani hi hetiang ang nu kan nei kan khuaina kan nei thei hi kan lawm a eng ropui kan ti a. Mizo fate pawh min ti hming mawiin kan hria a, tin a nun hi nun tlang deuh mai a ni a, umm tha lo a tih chu sawi nghal phawng mai, tha tih chu chhunzawm nghal mai, thil reng reng hi tih tlang nghal hrak duh chi a ni a, ang mi tum ruh tih ka ti ka ti dawn tih chuan tih mai tur ti chi hi a nia, a lawmawm khawp mai a, sum tam tak sengin tiang building te a sa a damdawiin ah tum a tumna te Pathianin a ti hlawhtling thei tura an lang a, keini thlirna atang chuan reilo te a function ve mai thei tawh tura te kan han ngai deuh a, an lawm khawp mai kan chhuang tak zet zet a, zo Mizo mipui te pawh hian hetiang chhuanawm kan neih hi min lawmpui a min chhuanpui ve te kan beisei khawp mai kan ring a. Umm. Eh, a nunah hian entawn tur kan ngah hle a ni tih kha kan sawi tel duh a. Umm. Kan khua chuan kan chhuang khawp mai. Umm. Ni e, a chhuanawm kan ti tak meuh meuh. Keini pawhin a chanchin kan hria a, hetiang anga han dah kha kan duh vangin vawinia pawh a hmun ngeia damdawi in sakna hmun ngei te pawh kan han tlawh a ni a, a entawn tlakin Mizo nu ngaihsanawm chhuanawm tak a ni tih kha a tlip nan kan sawi ve leh a ni e. Hun remchang tha tak min lo siam sak a, kan lawm lutuk e aw. Aw, kei pawh ka lawm e.